Chibai ule, kan awmna lai hmun hi Troipui North Two a ni a, Troipui North Two ah hian vawiin September ni thum zing daruk leh chanve velah khan tualthahna rapthlak tak mai hriat chhuah a ni ta a ni. Kan awmna lai hi Pilian Ngengi te in kawt a ni a, helai inah hian Pilian Ngengi leh a fapa Pu Si Vanlalbela leh Pu Si Vanlalbela fapa Chhakchhuakthanga mipa naupang kum 12 mite nizanah tui takin helai ah hian an riak niin hriat a ni a. Tichuan tukin zingah bawnghnute sem helaia an ina han lut tur chuan kawngkhar a han kik a, a han auh velin chhung lam atangin engmah an rawn chhang si lo a, mak a ti hle mai a. Tichuan khatiang anga han in auh thawm velah khan thenawm hnai ten an lo hria a, an ngaihtha loin an han en chiang a. Tichuan an in hnung lamah sawn tukverh a awm a, chumi tukverh chu a lo inkalh lo hlauh mai a, an han en chiang a, inchhungah chuan ruang pathum an hmu ta a ni. Inchhunga a cheng te Pi Lian Ngengi kum 76 mi chhungkaw nu ber leh a fapa Pu Bela ani hi hmawng bu lamah nupui neiin a awm a, tichuan tun hnaiah Ni hnih ni thum vel hma lamah khan helai hmunah rawn kalin tilai hmunah a rawn awm chilh ve leh a. Tichuan a fapa a nupui hmasa, Pu Bela nupui hmasa, Pu Bela hian nupui hmasa a nei tawh a ni. Chumi nena an fa chhak chhuak thanga mipa naupang tleirawl tep tawh kum 12 mite chuan thihna rapthlak tak mai an tawk ta a ni. An han en chiang a, he mite hi sahhlum niin hriat a ni a. Tichuan a hria piang helai hi an tlan khawm a, Police te pawh helai hmun thlengin an tih tur ang ang te an han ti a, tichuan keini pawh helai hmun pan hian kan tlan vang vang a, hei ruat la duh hle mai a, vuina hun serh te pawh tunah hian an lo hmang zo tawh a, an ruang hi post mortem niin tiang chuan helai hmunah hian phum an ni ang a, hemi chungchangah hian thil chiang zawk hriat tumin hei report te kan han buatsaih a ni a. Ruahtui tla duh khawp mai a, chutiang karah chuan a thei ang angin report kan rawn buatsaih chho dawn a ni. Kan sawi tak ang khan Pingengi hi kum 76 a ni a, pitar lam a ni tawh a, nu upa lam a ni tawh a ni. Si Vanlalbela a ni hi kum 46 a ni a, Hmawngbu-ah nupui neiin a awm a, tiang chuan tun hnaiah helaiah a chhungte rawn tlawhin helai hmunah hian an awm ho a ni a. Tichuan, Pu Bela nau hi Silal Ramzaua tlangval kum 35 mi a awm a. Chuan, Silal Ramzaua hian a helai khua mi tho hi nupuiah la nei chiah lo mahse nupa anga chenpui deuh a nei a. Nizanah pawh khan a thiannu te in lamah hian a riak niin sawi a ni a. Pu Bela fapa Chhakchhuakthanga mipa naupang leh a pi leh a pa te chu he inah hian an riak niin hriat a ni nizanah chuan. Tichuan anni hi an thei ang angin an inkhawl ve a, sum leh pai te pawh theihtawpin hna an thawk a, chutiang chuan in leh lo te pawh hi din an tum ve a. Kan thlang lawkah khuan khu ti laiah khuanin an in sak lai mek te pawh a awm a, tichuanin khu ti laia an in sak chhungin helaiah hian an riahna turin an han awm lawkna atan In an khawr a, in chak hluiin helai an khawrna lai hmun hi Pioneer ho camp awmna thin a ni a, Pioneer ho ina hetian han rauhsan takah hian a ruakin a awm a, helaiah hian hmun ruak lo awm ta chu an in sak chhunga chen nan ti hian chak hluiin an khawr a, tah hian an cheng a ni. Khang te kha a hmasa in kan han sawi duh a, tichuanin Zava hi chutiang chuan riak chhuakin nizanah awm lo hlauh mai a, ni hi a him ta ni te pawn a han lang a, pawisa te pawh kawl an nei ve nual a. Zava hi NLUP beneficiary a ni ve a, tichuan an pawisa kawl dan chinchang te pawh hre ber tur a ngaih a ni a, cheng sing sarih vel bawr chu a bo niin hriat a ni a, tichuan hei tiang hianin pawikhawih tute hianin pawisa hi an la niin hriat a ni a. Puti Sangkhuma a ni a, Tawipui North 2 VCP a ni. Tukinah Tilai thil thleng a hriat ve leh a hmunah tlan thleng ve nghal a, thil awm dan te pawh hre chiang a ni. Engtin nge ni tukina an ruang lo awm dan te, thil hriat dan leh thil hmuh dan te min han hrilh ve lawk ta che. Ni e, tukin kan thil hriat dan dar sarih rik hma khan a ni a. Tah chuan kan hriat vel a kan tlan phei khan inchhungah kan han lut a, eh amah Pu Lalbela leh a fapa kha khumah eh thi a hmuh an ni a. Rizai an lo la sin tih te a awm a. Eh rizai chiah chu ni lo, helai sin chiah loin a lai vel hian Pu Lalbela khan a lo dah a. A fapa hi bed sheet in helaia an reh hlumna kan ti mai a, kha kha a la awrh a ni. Chuan a nu kha Khum leh khum inkarah khan a lo an lo mut a, tawilin a lo khuh thlap a ni a nu hi chu a lu pawh lang lovin. Chuan chu chu police kutah te kan report avang khan kan khawih chi ngam ta lo a, chuan police lo thlen hma chu tikhan kan lo nghak ta a ni. Aw tichuan a ni le, police lo thlen hnuah khan an ruang te kha hi en chiang ve em? Aw en chiang ve e. Engtinge a ni an hliam awm dan te chu nu ber kha Pingenge kha eng A khawi laiah nge ni hliam a neih le? Ral khat atang kan lo hriat danin sah hlum an ni tih a ni a, chem hnu hma te a awm em? Aw ni e, chem hnu hma a nih a lang lo ka ti a, a chhan chu chem ni se a hliam hi ka ka zau viau turah ka ngai a, i hrei teh deuh a che a ang ber ka ti a, a tukhumah chuan che niin a lang. A ti nge nge chu maw? Aw a thluak Thleng pawh khan a pawh niin Police te khan report ah khan an sawi. A ni leh a tukhum a chehna hnu hma chu hmun khat chauh nge ni hmun hnih hmun thum em ni? He hmun khat chauh khan a lang aw. A taksa dangah awm lo maw? A taksa dangah hliam engmah kan hmu lo. Chuan a khum leh khum inkarah towel in an lo khuh a maw? Aw. Tichuanin a kut a hum ruh viau tih te kha a awm bawk in kan hria a. Aw. Hum chiah loin ti hian a kawm a ni a kawmin. A kawm maw? A ni le an pang te in khawih em? An lo dai vek tawh em? Aw, khawih chiah lo a chu mahse an khawng tawh a ni tih kha chu an hmelah khan a riat deuh mai. An thihna a rei tawh a ni maw? A rei tawh hmel khawp mai. Zing zing khawvar hnu lam chu ni lo tawp mai tihna a va ni thei mai awm ve tawh. A lan danah chuan ang ber. Umm, e chhak chhuak thanga le a pa. An ni kha enge ni an taksa hliam awm dan te kha le? Aw, Pu Bela hi A mit ko ah hian khami hrei hnu hma tho kan tih kha a la ni zelin a lang a, kha kha hmun hnih ah che a ni a, che a ti tawh mai teh ang. Chuan helai a hnute hnuaiah hian eh hmun hnih ah vin a hnu hma a awm bawk a, chemte hnu hma pawh a ni lo a, tian Thil zum hriam tak hian zuk zum tak hian zuk vut pawp ila chu chu ang ber. A kua zau lem lo ni. Zau lo aw. Chuan a fapa chhak chhuak thang kan tih kha bel seat a reh hlum niin police te kha chuan an sawi. E, a chhak chhuak thanga chu a taksa khatiang hriam hrei hliam kha awm ve lem lo ni maw? Aw awm lem lo. Um um um. Awle. Tichuanin enge ni inchhunga tharum han thawhna han inbeihna Bungraw chhiam han let deuh rem rum kha tih ang chi kha hmuh tur a awm em? A awm lem lo a, amaherawh chu ni a lang a kan ngaih ve ah chuan ih khami an almaira safe hawnna kha chem hman tawh mang loh pakhat leh la hman lai ni awm tak pakhat leh bakcheh chu dawhkanah khan a awm. A bak chu engmah a awm lo. Chuan an almaira chu steel almaira em ni? Aw. Chu chu inkar hawng em ni? Aw, inkar chhia a ni. Umm umm umm. Pawikhawitute hian inchhung lamah kawngkhar pui hi kalin hnung lampanga tukverhah an chhuak niin a lang ta ber a. Helaia thil hre chiang te pawh nge ni thil hmu hmasu satute pawh chuan heti lai A hnung lam tukverh lo inkalh lo inhawng atang chuan inchhung an han bia a, khatiang thil thleng kha an hmu a ni. Ani hi Pu Saikaia a ni a, hemi khawtual mi hi a ni. Bawng a vulh thin a, a bawng hnute a sawr a zingah tiang chuan a bawng hnute hi a sem kual thin a ni. Tukin zingah pawh khan a tih dan pangai ang thovin Pi Lianngengi te inah hian bawng hnute pek tumin helaiah hian a kal a, tiang chuan a kai tho zo ta lo a ni. Tukina in thil tawn dan vela kha min han hrilh ta che. Dar eng ziat chiah nge heti laiah i thlen chhoh tin midang te pawh kha rawn kal ve an awm ni te khan kan hria chiang deuh hlekin min han hrilh ta che. Aw kha kha a bul te atangin aw i ka kal lamah hian I an la tho lo nia ka hriat avangin ka pel a, veng tawp pa mite ka han pe a, thingpui te min intir a ka thu reng a, chuan ka kir lamah pe turin an in hi ka pan chho ta maw? Tichuan i an lo la tho lo fo kha a lo ni a, kawngka hawn ka han tum a, a lo la inkalh vek ta a. Chu chu kan. Zing dangah chuan chutiang hunah chuan an tho tawh thin ang a tawh. Ka kir lamah hi chuan an tho ziah a, tukin khan an tho lo tlat a, tikhan kawngka kan sawi rawk rawk a, kan beng dawt dawt a, an naute chhak chhuak thanga kha Kan au a, min chhang si lo va, an reh thiap mai a. Chuan ka no khan ih hei, helai an bang rangva te kan khawng a, kan beng leh dawt dawt thin a, ah min chhangtu khan awm si lo va, a va mak em em e aw ka tia ka beidawng kha kirsan mai kha ka tum deuh tawh a, khatia kirsan mai kan tum vel lai khan Pu Kiaua kha helai ah hian a rawn chho ve a. Pu Kiaua a tih hi hemi kawmthlang lawk kawngpui ana awm hi a ni a. Pu Kiaua hian sawi dan chuan a ui rawn zawnga rawn chho niin an sawi a ni. Tichuan Pu Kiaua khan ani Pu Kaian heti laia kaihthawh a han tum vela beidawng vela kha rawn tawng chho ta chiah chiah a tichuan han sawi zawm zel a. Aw tichuan Khatia kan han kaihthawh tum vel kha dar sarih lai vel bawr ni tawhin ka hria maw? Tlai tawh riau a. Tichuan Pu Kiava khan kaihthawh pui kha min han tum ve ta. Ka ti ang bawk khan kan han beng dawt dawt thin a. Aa. Mathang, Mathang a tia a fapa hi chak chhuak thang a nia. Tumah min chhawn si lo va. Ka ben ang khan an beng a, khawnge? Aa. Amah Mathanga mutna zawn chiah bang saw ka va beng anga kan au va nge tia he ti hian a kal kual ta a, kei chu tan ka ding reng ta a, a va beng dawt dawt a, Mathang Mathang a tia tikhan i chhang tun awm ta si lo va, khati velah khan an in heti hi a va kal tlang a nih ka ring a, a saw tukverh a inhawng reng mai, tukverh ah sawn ka lut anga. I kawngkai ka lo hawn dawn che nia a ti a. A ani tak chu rawn lut rawh ka ti a, a va lut kha. A luh pah khanin a engti zia nge mawni chhuat ah te in mut niai nuai chu aw a ti a. Khatia ti zo kha e khai hei an sat hlum vek an thi vek a ti ta. E a va mak ve engti zia nge kawngkai han hawng phawt mai teh ka ti a. Kha tikhan kawngka kha min han hawn ta, tikhan kan han lut ta, an pindanah chuan kan va kal a, tikhan kan va hmu ta mai a ni ber mai na. Tichuan ih bela kha a hmai kha ih lukhamin a lo inchhilh a, chu chu Pu Kiava chuan an theh hawng a, a hmai kha thi nuai mai a. Helai a chal hi ah chem chhip kil helaia heti han sahna ni awm tak hian hliam a tuar a aw kha kan hmu chiang a chuan an keu deuh hlek a a taksa lam kha mahse keu suh an thi tih kan hriat chian chuan investigation te police in an la ngei dawn a. Chuvan a awm ang thlap hian awm rawh se, hei keu tawh lo mai rawh ka tia tikhan a chhin leh ta. Umm hei rizai an ni chu chu an keu a i han tia chu. Aw an rizai. An rizai sin lai. Aw sin lai. Chu chu chhuata mu a kha chhak chhuak thang a zawk emaw ka tia Kiava chuan an sawi nawk nawk a hei pawh a thi hlo lo awm a tia An nu kha lo nia i hruk puanin a inkhuh a, a hruk puan pawh kha an keu dek dek a, a hmai te chu kan han en a, engmah hliam awm kha hetiang en mai chuan kan hmu lo va, kan chhin leh ta mai a, a i helai thenawm hi i au phawt mai ang, han au vat vat teh ka tia kan chhuak ta, tikhan kan au khawm ta, an lo kal ta ham ham a tikhan Kan buai tan khan i ta ringawt mai a, kei chu bawng te sem lai ka nih avang khan i rei pawh ka dinpui lo va, ka kal ta mai a. Chu chu helai kan inhmuh dan bul taka chu a ni ber mai. Le, tunah hian Thlanmual lamah an ruang te hi phurh liam a ni tawh, zawn liam an ni tawh a. Thlanmual lamah vuina ten han nei anga tichuan helamah an rawn let chho leh dawn a ni a, tunah hian mihring helai khawtual mite pawh an tlem lai tak te a nih avangin chance kan han la lawk a ni a, hei khua duai khawp mai a, chutih karah hei khua tlai tawh a, ih tlemin a picture pawh kan video picture pawh duh angin a fiah tawk lova kha kha thlirtute min lo hriat thiam kan duh a ni. Tichuan engpawh se an inchhung hi han lut ila an khum awm dan te an ruang awmna lai vel bawr te pawh kha an ni hian min kawhhmuh leh thei tura kan han ngai a nia, in lut phawt teng inchhungah hian.